Kum thar lo awm tur kum tawp mai khi Mizorama mla inthlanpui neih leh hun tur a ni tawh a. Mla leh ram hruaitulu te chuan tlin leh ngei tumin anmahni bial theuh tlawhin an hmanhlel leh tan viau tawh a. An bial chhung tlawh khua apiangah chuan an bial tan rilru leh thlarau an hman nasat thin zia te, hna an lo thawh nasat zia te, hma an lo lak ve nasat zia te chu tawngkam tlawrh thei ang berin an sawi zel a. An bial leh ram tana thahnem an ngaihzia te pawh an sawi uar hle. Mipuite chu ram hruaitu a zir a, hmasawnna chaka chak lo thei a nihzia te kawh hmuh chu an tum a ni ber a. Mizoramah chuan chutiang inkawh hmuh tur chu sawi tlakin la awm hek lo. Term tharah chuan chu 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 beiseina eng nen an ti kual vel a, mipui rilru chu a huho hi chuan a lo tha viau ang reng a. Beiseina eng mawlh mai hi an tuipui thiam a, a tak tak a thleng lo tih hriat chhuah a nih meuh hi chuan inthlanpui dang hi hmachhawn a lo hun leh hman reng tawh thin. Heng hi Pu Dawnga huat zawng tak a ni. Zarpui khua hi a bial fan tawpna tur khua a ni tawh a, zanriah a tum nghe nghe a. Zarpui khua hi a bial chhung khuaah chuan mipui tam dan a zir a, a vote hmuh tamna ber khua a nih avangin a duhsak viau thin a. Sorkar ruahmanna eina a khuh phak chinah hi chuan theihtawp pawh chhuahsak ve in a inhria a, a bak pawh a la inhuam viau a ni. Gypsy thutna hnungah chuan mi pathum an thu a, chungte chu Block President pakhat Zarpui khaw VC Secretary leh Contractor hausa deuh mai thin fapa Pu Rozawna te an ni. Zarpui khaw VC Secretary chu pate deuh hmel tha vak lo, inthlahrung hmel pu deuh mai hi a ni a, a naupan hmel aiin a tawngkam a fel fai a, tawngkam thiam pawh a tum hle in a thutpui te chuan an hria a. Second hand kawr chung Aizawl a kal hmasak a, a nupui phalna ngeia a lei chu a ha a, a inhriat dan chuan chu kawr chung chu a inhmeh hle a ni. Pate deuh tana kawr chung te deuh lei mai tur lo awm leh zel chu lawmawm hle in a hria a. A lei ni atang khan eng emaw hlekah a ha chhuak ziah a, he kawr chung a hak tum hi chuan milian leh mipui hmaah pawh a inrin tawk phah hle thin a ni. Tun tumah pawh hian a thutpui leh a motor chuanpui khawvel thila ropui leh thil ti thei tak tak nia a ngaihte bulah chuan a kawr chung chuan chhan damin a hria a. Motor chhung chu lum hle mah se a khat tawk hian a kawr chung tlang chu inhmuam up tak chung hian a han vuak thuah leh zauh thin a. A tawng haihcham karah a ni zual a. Pu Dawnga thutna lama han awn thlak pah hian Ka pu, kan field, football ground laih tur leh kan VC in sak tur chu i hman chuan min han hmuhpui thei la kan duh ngawt ang, a ti a. Pu Dawnga chuan, Ni e le, vawiin tlaiah kan hman chuan VC in chu kan en ang a, naktuk zingah field chu kan en dawn nia, a ti a. Ka pu, ka han sawi thar leh kher na chhan chu kan field laih turah hian in pakhat nawr chhiat a ngai dawn a, Chu in chu a neituin nawr chhiat a phal vek tawh a, a faten an remtih loh avanga hma lak tan la harsa deuh a ni a. I remchan hlauh phei chuan chu mite chu han be ve thei la, nawr teh vak ngai lovin he khua atang pawh hian an pem ve duh phah mai thei a ni, VC Secretary chuan a ti a. Chu khawtlang tan an hnawksak viau elaw? Pu Dawnga chuan han hawi chhoh deuh pah hian a ti a. Hnawksak ti ila kan field laih ni lo an fate mi zia chu ania ka tih. Hnawksak lo ve, sawi tam ngai lovin i hre mai thei e. Mahni lawka thi ta kan middle school zirtirtu fate pahnih kha an nia, zirtirtu dawla fate kha maw? Aw ka pu, khatia a pa in a han thihsan tak khan a nupui chuan Aizawl lama hruai chhoh a tum a, a fanu zawk hian Duh in a duh lo a ni, VC Secretary chuan a ti a. VC Secretary vei lama thu Block President chuan, Zirtirtu Dawla chuan a nupui chu a then daih tawh a ni lawm ni? a ti a. Aw, kum nga dawn a liam tawh, VC Secretary chuan a ti a. Pu Rozawna chuan, Tunge a nupui chu a hming? a ti a. Thanhliri, E, Pu Rozawna chuan a ti ringawt a. VC Secretary. Pu Rozawna en pah chuan, Ka pu, i mi hriat zawng elaw? a ti a. Hriat zawng ti ila, amah tak chuan min hre kher lovang. Sumdawn thiam tak a nih avang leh a lar chhoh chak em avangin ka hre ve mai chauh a ni, Pu Rozawna chuan a ti a. Nia, sumdawn a lo mi sa hle a ni ngei ang, a hausa chak em ai, VC Secretary chuan a lo ti ve a. Chutianga hnung lama a motor chuanpuite an inbiak lai chuan Pu Dawnga chu a motor tukverh atang chuan a dak chhuak a, khua chu a ro in tlanna kawng then a bawk avangin hnung lam an tlan tawhna chu vaivut chu a bawh leh huk huk thin a. Chung vaivut an chil khuk kar atang chuan amah zuitu motor chu a rawn lang leh zauh zauh thin a. A motor tukverh darthlalang atang chuan a han bih a, a awm chu a nuam chiah lo. Thil mak lo thleng tur awm ang hian a ngaihtuahna chu eng thlarau emawni hian a mawlh tlat mai a. Sipaia a tan ve lai te kha a ngaihtuah a, zing takah kaihthawh an ni thin a, tunah chuan kaihthawh ngai lovin ama duh thu ngeiin zing takah a tho a. Ram hruaitu tam tak te chuan an mimal thil pawimawh hlekah pawh an hruihhruai ten zui dul dul se an duh a, mi pawimawh an nih zia lantirna angah an ngai thin. Hun awl a nei a, kal duh bikna a neih chuan mahni chauha han kal mai te hi a thlakhlelh awm zawkin a hria a, tun tumah pawh hian amah a kal a duh a ni. Kawngkharpui chu a lo inhawng deuh huau a, tap chhakah hian nu upa lam deuh hian mei a lo nun mek a, Ka pi, Pu Dawla te in maw? a ti a, nu upa lam deuh chu a lo hawi chhuak a. Awi ka rei Dawnga leh chu nu chuan a ti ringawt a, Chhawni i dam em? Helam lamah a awm tih hrilh lawk a ni na a, hre lo anga lan chu a tha zawkin a ring a. Ka tute ka awmpui a nih hi, thu teh ka lung i ti leng mang tak e, Pi Chhawni chuan a ti a. Dawla ral ve tumin ka rawn lut kawi a ni, i tute chu an tho tawh em? Matei chu a tho tawh, pindanah a awm. A nau buaia erawh chu a la mu, thu ta che. Thingpui ka han siam ange, Pi Chhawni chuan a ti zung zung a. Pu Dawnga chuan, I siam chhungin i tunu chu ka lo va be ve lum lam ang chu. A pa thihna hi a tuar hlein an sawi a, a ti a. Nia mawle, va lut rawh. Mi hrang i nih loh kha, Pi Chhawni chuan a ti a. Inngaihtuah ding ang reng tak chung hian Pu Dawnga khum pindan lama lut ta chu a thlir a. Khum khuh fel tak bula thutthleng mal nghen chhan neiah chuan Hmeichhe tleirawl ek ek tawh hi a lo thu a, a ngo hle a, a hmai tlang pawh a dik thlap mai. Mamte, chu chu Pu Dawnga chuan an koh dan niin a hria a. Chu tleirawl te chu a lo hawi chhuak a, a mitmeng chu lian kelkawl zahawm tak mai hi a ni reuh a. Mamte, i pa ral turin ka lo leng a nih hi. Chu tleirawl te chuan a thawmhnaw ṭet ṭhui lai dawhna hriau chu a han ti che hrat a. Tawng tum hmel pawh a pu lo. Pu Dawnga chuan pawisa a phawrh a, han pek mai hi a tum a, A ngai lo ka pu, ngai e la rawh, eng ei hming mam te? A kuta pawisa hmeh bel pah hian a zawt a, Zohriatpui, eng emaw chen chu sawi leh chuan tur haihchham deuh hian Pu Dawnga chu a han awm a, chutah Mamte, i pa kha ka hre chiang a, zirtirtu tha tak, ka bial chhungah chuan amah aia tha reng reng an awm lo tih hial tur niin ka hria a, nimina zirtirtu leh naupangin min hmuahna a lo tel ve ta lo tih ka han hriat te khan hrehawm ka ti khawp mai. Nangin i pa i chan a ni mai lo va, khawtlangin an zirtirtu tha an chan a ni mai hek lo va, Kan bial hian kan bial chhunga mi entawn tlak leh mahni hna a rinawm ber mihring kan chan a ni, pawi ka ti em em mai a ni, a ti a. Ka pu, ka pa chuan mate min ti thin. Pu Dawnga chu a nui a, Zohriatpui pawh chu a nui ve a, a pa thih atanga vawi khat a nuihna a ni tih Pu Dawnga chuan a hre chuang lo va. Pu Dawnga chu khumah chuan a thu a, a aw a han thian a. A hma a hmeichhe naupang hram deuh, puitling leh mi tak tak deuh mai si, rilru hmin tum chuan a in insang mar a, Mate, i pa thihna hi ka tuar a, nang a fanu pawhin i tuar hle tih ka hria a, i pa hlut zia ngaihtuahin tawrh awm tak pawh a ni. Mihringte hian kan hmangaih kan hmangaihte thihna hun atan hian engtik lai mah hi a hun kan ti thei lova, kei pawhin Ka pa tar tawh takin min boral san khan tar thi rual ni tawh mah se, a hun ka ti chuang lo. Nang pawhin i pa thihna hi i ngaihtuah chang chuan ni lo, i ngaihtuah reng thin ang a. A, eng pawh ni se a hun i ti bik hauhin ka ring lo va. Chutih rual chuan ka han ngaihtuah vang vang a, Pathian hian nangmah hian tum a nei a niang tih ka ring ta a. Nimin lamah pawh miin i chungchang leh in unau awm dan tur te min han sawi khum a. I pa ka lo ngai nasa ve bawk nen keimah ngeiin rawn hmuh che ka duh ta a. Engmah pe tam thei lo mah ila, ralna thil pek pawh ka rawn hlan ve che a nih kha. Pu Dawnga chu a han ngawi deuh a, a hmaa hmeichhe thu chu eng angin nge a thusawi chu a dawnsawn hriat tumin a mit khap sak sak chu a han en a, a ngaithla ngun hlein a thusawi kal hmang pawh a man phak niin a hria a. Thawk a han la a, Nia, i e, mate, hetiang hian thil ka han sawi ang a, lung loah lo la duh hauh lo la, hetianga kan chunga Pathian remruat tih danglam theih loh a lo thlen tawh si hi chuan pi te, nu te, a pa te thu lo sawi tawh te pawh a niang, zawm theih hi a tha ngai e. Chu chu tu tan pawh puitling na la ni thuai tur tan hlei hlei a tha a, inchhirna awm hlauh hauh lova kan nun min awm tir theitu tur a ni zawk a. Tlang deuhin ka han sawi anga i tan chuan i pi te, i nu te thu zawma Aizawla i nu leh i pi belh hi a puina awm nang leh i nau tan hian ka hre lova. Khawpuia high school han kal theih te chu nangni ang rual duhthusam hi a ni vek zawk a. Tin, i pa kha tunah hian kan zingah lo thu ve ni ta se, hetia baihvai taka awm ai chuan i nu sawmna pawm turin a duang cheu tih ka ring tlat a. Mahni hringtu nu ngei belh chu nakin zela kan nun ti zahawm thei tur tak pawh a ni thin tih ka hria a ni, a ti a. A han ngawi leh vang vang a, ngun taka a thusawi lo ngaithla kartu Zovi hnenah chuan, Mate, He in hi chhuahsan i hreh viau em ni? a ti a. Ka chhuahsan chuan ka thi mai ang, Zovi chuan a ti sap a. I pi hian a awmpui reng thei dawn cheu em ni? Ai, haw a duh tawh. Chuti chu i pi chuan chhohsan ta cheu sela, in unaute hian in awm ngam ang maw? Engmah ka hlau lo, Bawia hi awm lo phei se thih daih mai ka duh ang, zuai takin a ti a. Pu Dawnga chuan fimkhur takin, I nu lakah hian i lungawi lo hle a ni maw, Mate? a ti a. Zovi hmel dur mitmenga thinrimna lo lang zawk chu Pu Dawnga chuan a hmu a, hrilh vek mai loh chuan kawng a awm ngang lo a nih hi a ti rilru a. A han thu rem a, a sawi hreh ber mai. Loh theih lohna avanga sawi tul tlat chu sawi hrehin a han tim deuh a, chutah kawng awm chhun a nih hriain A thil hriat zawng zawng chu a hma a hmeichhe naupang mai hmaah chuan a sawi chhuak ta vek mai a ni. Mahni khaw chhuahsan a, engtikah nge a hmuh leh ang tih pawh hriat loh han pemsan tak tak tur rilru put chu Zohriatpui chuan harsa a ti hle mai. A hma zana a thianten a thawmhnaw leh bungrua an telpui bak tul la awm a thing rem rem that pah chuan theihnghilh leh kenkim loh a neih hlau takin tiin a khum pindan chhung chu a enkual a. Aizawlah chuan thingtlanga an mamawh tam tak chu mamawhin a inring lo na a, tul tak hlauhin ken fai vek mai pawh chu pawiin a ring lo. Phur ang reng takin Lianzuala chu a thian thenkhat te nen an rawn tlan lut a, Ka u, kan kalna tur motor pawh a lo thleng tawh. I inpeih har bik em mai a rawn ti thar thar a. Zovi chuan, Ka inpeih tawh alawm. Kha Bawia, I thiante nen khan heng hi motor ah va hlang lut ru, a ti a. Khua an chhuahsan meuh chuan a lo chhun vang lai dawn tawh a. A lan theih chhung chu Zovi chuan khawthleng leh a pa, a pa duh tak an zalhna thlan mual lam chu a thlir hram hram a. Engati nge nimina a thiante nen a pa thlan an tlawh khan a ṭah hawm hawm loh. A thiante hmai a zah vang maiin engati nge a pa thil engkim zirtirtu thlan chungah mualpho a hlauh. a inthiam thei lo. Hla takah hmuh phak loh an thlen a, Aizawl lam pana chak taka an chuanna motor in a tlan liampui hnu chuan chu khua a tet te atanga duhthusam hlimawmna nena nunkhua a lo hman thinna chu hawisanin hma lam chu ding takin a en a, a rilru erawh chuan ka pa dam takin ka lo la kir leh ang, ka lo haw leh ang a ti a. A nu tel hlek lo pawha a pa te nen chauha chhungkua nih kha a lo va nuam em. Hmeichhe naupang te ni lovin puitling ni hian a inhre thin a, a pa chuan inchhung khawsak dan a zirtir vek a, lehkha a zirtir a, mi bula awm dan a zirtir a, milian leh mizaawmte biak dan tur a zirtir a, Engkim, nia, engkim tak tak a zirtir a ni. Sikula a pa in thiam taka Pathian that zia leh a hmangaihna a sawi thin lai te khan a pa chu chhuang takin a lo en thin a. A thusawi ngaihnawm tia mit tla dawn dawna a lo ngaihthlak leh chhuang em em a a lo chet sek thin lai te kha. Chutiang hunah chuan a nu amah zah lo leh uire santu chu. Pathian avangin a ngaidam tak tak ang em tih te a inzawt ve thin. Innei leh lo mah sela, a pa chuan a nu chu a la hmangaih rengin a hria a. Pathian avang chauh pawhin a ngaidam em em a, rinchang pawh a nei hial thin. Lianzuala nena an hriatah vawi khat mah engtik lai mahin a nu Thanhliri a demna thu a sawi a hre lo. Tum khat a chawchhum sual te kha a chawchhumah tui a lo leih theihnghilh a, Chaw ei dawnah a pa tawngtai zawh hnua an han hawng chu a lo ut dum vek a, ei luih rual a ni lo. Amah ngei pawh rilṭamin a pum a ri rum rum tawh a, Lianzuala phei chu a ti tau deuh bar a. A pa chuan a zil emaw a hawi emaw tal a ring hman hial a, mahse engtin mah a ti lo. Hauh a hnehin a nui a, an thenawmte chaw ṭhing an unau tan a va dil sak hial zawk a, a pa ngei chuan chaw a a chhum ṭha leh ta a nih kha. Chutiang chaw chhum sual, chaw hmin lo, mai an bai dawn a ṭhuai theihnghilh, an ṭam tui kang avanga ei tlak loh, thil kan ai eng ut lutuk, tel chhuan hmui alh a tam lutuk, a pa chuan hmel hlim tak pu chungin a tih dan tur a hrilh pah zel a. Tihsual leh chang a neih pawhin chutiang bawk chuan a thiam ang tawka eirawng a bawl amah ngei pawhin tui lo a tih leh a ei that peih loh chu a pa chuan tui ti awm takin a ei bawrh bawrh thei zel a. Lungawi lohna aiin lungawina chu a pa lak atang chuan nitin a chhar thin a, lungngaihna aiin lawmna no hlir a in a, eng thil mahin an pathuma an lungawina chu a pawlh nu zo ngai lo. A pa chu zirtirtu a ni si a. A pa a thlakhlelh zual chang apiangin a nu hi a haw thin a, a pa nui hmel a thlir chang apiang hian a nu hi tenawm a ti thin a. A pa in duat taka an unau a kuah chang te hian Pathian hian nu leh pa hi siam hrang lovin pa chauh hi lo siam se a tha mai tur tih te thlengin a ngaihtuah thin a. Nu leh pa ah chuan nu an tel thin tih a ngaihtuah chhuah chang te hian a pa tlin lohna Leihlanna ang hiala a ngaih avangin Pathian rorelna chu siam that theih ni se a ti thin. Khami zan kha a theihnghilh thei lo. A pa inkhawm hlanin Lianzuala nen lehkha an lo zir a. Zanah hi chuan Lianzuala hi chuan lehkha a zir rei thei ngang lo va, hemi zan pawh hian rei lo teah a mu thlu ta ngawih ngawih a. A thut mut thluk dan chu a rem loh em avangin thutthleng seiah chuan a mut that tir a. Lianzuala chu a tawng vai ta a, a kut a rawn vawn sak a, Ka nu, aw ka nu, kal suh a nu tiin a pawt tlat a, a khawngaih em avangin a kut a vawn sakna chu a phelh lawk duh lo va, mahni inkhawngaihna leh Lianzuala a khawngaihna avang chuan a hnuk a ulh teuh mai a. Lianzuala tawng vai chu a reh a, a han thawhsan a, a han hawi chhuah chuan a pa chuan kawngkawpui atangin a lo thlir reng a. Inthiam lo takin a chhiar kawp chawh lai chu ngawi rengin a chawh chhunzawm leh a, a pa chu a lo lut a, engmah awm lo ang maiin a rawn bia a, a hnuk a lo ulh deuh avangin a chhang lawk thei lo va. A pa chuan a dawhkan chu a rawn bawh a, a hmai chu chiang takin a rawn en a, a hnuk ulh teuh chu a pa in a hriatthiam a hlauh avangin a aw chhuah tur a veng a, a kun tlat a. Mate, min han en teh, dam diai hian a ti a, hawi chhuah a tum a, a thei ngang lo va. Mate, i pa hi min en duh lovang maw? Insum avanga inseh ruh teuh chung hian a hawi chhuak a, A, ka pa, a ti thei hram a. A pa dawhkan bawh a, kun hnungzang chu a bawh a. Thuthlenga han thut pah hian a pa chuan, A awm lamah chuan a kuah tha a, Mate, inngaihtuah lungchhiat zel tur a ni ngai lo, chhel takin engkim hi tuar thiam tum tur a ni, a ti a. Chhang rual a ni lo. A pa bawk chuan, I nu chu a sum dawng a, a hausa tawh hlein an sawi a, in pawh a sa tha viau niin min hrilh a, college in kal hun chuan a hnenah in awm dawn nia, a ti a. Engtikah mah a bula awm ka duh lo, duh leh Bawia hi chu awm rawh se, kei chu i bulah ka awm tlat dawn, a ti a. A pa chu a han ngawi vang vang a, eng rilru nge a put chiah a la hrethiam lo va. A pa hnenah chuan aw zangkhai zawk hian, Ka pa, sum dawn hi a hlawk viau em ni? a ti a. A pa chuan taima taka tih chuan, Hlawk teh reng mai, kan thil zawrh a zir te a ni bawk ang, tiin a chhang a. Anih ka nu hian enge a zawrh? Puan than vel a zuar an tiin ka hria, phai lama mi a la thin a ni awm e. Zovi chu a pa mal chung atang chuan a chhuk a. Ka nu hian vai tawng a thiam lem ni? a ti a. Thiam teh lul mai, vai rama piang alawm, a pa hi sipai a ni thin a. Tuna min bialtu mla Pu Dawnga te nen hian sipaiah an tang ho thin a ni awm e. I pu chu a sipai tan laiin a thi hlauh a, a nu nen hian Aizawl lamah an lo chhoh phah alawm. Sap tawng pawh a thiam viau tho asin. Chuti lamah chuan a pa chuan a nu chu a chhuan hmel viau a. Ka nu chu a hausa tawh hle i ti a, a sum dawn vang maw a ti leh a. Ni e, a pa chuan a ti mai a. A pa chuan ni e a ti mai na a, a meng buai deuh hle in a hria a, a lu a thing a, a hmai chu a thlan deuhin a hre bawk a, a zawhna avang nge a awm nawm loh hmel ta riau a. Ka nu chuan a sum dawn avang chuan maw a hausak tia a taka a zawh apiangin a pa chu chutiang chuan a buai hmel a pu deuh ziah tih a hre chhuak ta a ni. Kha kha a ni, a pa sawi duh loh chu ni. A pa in a nu chungchang tha lo lam a hrilh duh ngai lo. A fate rilrua an nu an huatna belh chhah thei ang chu a lo sawi khum duh lo a lo nih kha. A rilru kha a va tha tak em. Tunah chuan engkim a hre tuah a, a nu hian ruihhlo a lo tawlh ru thin tih Pu Dawnga khan a hrilh tlat tawh a ni. A puan than leh bungraw la tih vel kha chu a hminga a thil tih thupna mai a lo ni. A va lo rap thlak em. Thil kal tawh chuan a pa hlut zia a pho lang zel a, a pa thianghlim zia a lan apiangin a nu bawlhhlawh zia chu hmu chhuak deuh deuhin a inhria a, mahse, mahse, chak takin a nu hnen lamah an tlan zel si. A high school kal chhung leh college rah chhoh tirh lama a nu nen an inkar chu sawi theih pawh a ni lo. Engmah lo hi a ni ringawt mai a ni. A nu chu a zin zing hle a, a zin rei thei hle bawk. A zin rawn haw chang hian mikhual hmelhriat loh a rawn hruai haw deuh ngei ngei a, a changin vai an ni a, a chang chuan Burma mi an ni a, a chang chuan Arab mi te pawh an tel thin. A lo haw pui te chu mi hrang, hnam hrang, tawng hrang ni teh nuaih thin mah se, an in an tlanna chu mipa an ni zel chu a ni. A nu zin rawn haw kawta motor a rawn ri dat a hriat rual hian a pindanah a tlan chho nghal thin a. Mikhual a rawn hruai haw leh haw loh a bih thla dak dak a, a rawn hruai haw chuan pindanah a inkalh khum nghal a. A rawn hruai haw lova a hriat erawh chuan a fanuin a tih tur nia a hriat, mahni nu te lo haw bungraw dah fel pui te chu a tih turah a ngai ve tlat a ni. A pi dawr nghak chu a lo haw tlai thei hle thin a, a pi hi chu a ngaina a, engtiang pawhin awm mah se a hrethiam thei zel thin a, a pi lo haw thawm a hriat chuan a tlan chhuak a, a lo be chung thin. A pi pawh hian a ngaina em em tih a hria a, a lo haw a lo hriat loh te hian a pindan chu a rawn pan vat a, an dawr nghah chungchang leh an hralh dan te sawi pahin an school kal dan te a rawn zawt siam siam thin. A pi dawr kal peih loh leh an school chawlh a inrual tum te hian Bawia te nen an pathumin nileng deuh thaw hian an infiam a, an inchhaih thin. School chawlh leh holiday pangngai hi chuan a pi pawhin dawr kal turah a ngai lo hial tawh a, chutiang niah chuan an mi chhawr te kutah dawr chu a dah tawp mai thin a ni. Thla tin hian a pa pension hlawh tlem te chu a la ve thin a, a pi leh a nu chuan an chuhpui ngai lo. Hemi kawngah hi chuan a nu chu a fak ve hle. A nu hmeichhia a zawnga pawisa duh ber mai tan chuan Chungte thleng chuan chuhpui a tum mai ang tih a hlauthawng ru deuh thin a. A tir lamah chuan a pi hnenah a pa pension a lak thu hi hrilh miah lo turin a ti nghe nghe a. Chumi tum chuan a pi chu a nui a. Mate, i nu hian i pa pension i lak thu lo pawh a zat nen lam a hre vek lovin i ring em ni? A tan chuan hetiang pawisa tlem tham te chu engmah a ni tawh hleinem a tih khum takah chuan a ngaih a ngam ta a ni. A pa pension ama puala hum a duhna hian chhan pahnih a nei a, pakhatnaah chuan a nuin pawisa a pe ngai lo va, pe mahse a nu pawisa leh a thawhchhuah hausakna te chu a tan sum bawlhhlawh a nih avangin lak a tum chuang lo vang. Pahnihnaah chuan a pa lungphunna tur khawl a duh a, thla tin a pa pension atang hian bank-ah a dah ve thin a ni. Lianzuala nena an school kalna atana tul leh pawimawh uniform, lehkhabu leh tul dang apiang a pa pension atang chuan a pe zel a, a pi leh a nu pawisa dil miah lovin an awm theih phah a ni. Chuti chung chuan Lianzuala chuan rual a awt em tih te a thli thlai ru ve thin a, rual awt lutuka a awm lo nia a hriat te hian a lawm thin. Pawl sawm a zir kum tuk khat chu a pi chuan, Mate, i nu hi i ngaidam thei ngang lo vem ni? Amah atang hian i inla hrang tlat a, ka fanu a nih avangin a laka i indah hran hian keimah leh Bawia inkar te, nang nena kan inkungkaihna te thleng pawh hian a chhiat phahin ka hre thin asin. Kei pawhin i nu khawsak dan leh a sumdawnna hi chu tha ka ti bik lo va, amah avanga kan tuten min hlat in duh leh zel phei hi chu na ka ti a ni, a ti a. Zovi chuan chhan harsa a ti. A pi thusawi chu a dik a ti bawk si a. Pawisa leh a lak luh danah chuan a nu a thlir dan chu a dikin a hria a. A nih a pi ve hi. A pi chuan a nu sum lak luh dan hi tha lo tiin khap bet se, a nu chuan nunphung pangngai a zawh leh thei mai dawn lo vem ni? A dawr a tih len sakna zawng zawng te saw a nu sum bawlhhlawh hi hmanga a siam len a ni lawm ni? Duh lo ni se mi pali panga chhawr thei khawpin a muk lovang. A nu sum dawn dan hi duh lo tak tak ni se, a nu chuan ruihhlo tawlh ruk chu a bansan tawh ngei ang. A pi chu a han en a, kum sawmruk a hawlh dawn tawh a, a hmel chu a la zur chuang lo. Hmel hahdam leh hmuh nuam tak hi a pu a, a nu ang lo takin a mitmeng a thip ve lo bawk. Zovi chuan lu a thing a, a pi hi chuan a nu mahni thu duh leh rilru lian tak chu a khap bet zo lo vang. A, ka pi, harsa ka ti em a ni, a ti ta ringawt a. Ka hria alawm mate, i nu hian i rilru a tihchhiat sak vek che tih ka hria alawm. Mahse i nu hian a hmangaih che u a, nang pawhin i nu hi i hmangaih tih ka hria asin. Mate, ka hria a ni, a pi chuan a ti a. Mak ti takin a pi chu a en a, a pum chu thinrimna avangin a let but but hian a hria a. Ni lo, Mate, i nuin a hmangaih zia che sawi chhuah hian awmzia a nei lo. I tan engmah a ni chuang lo vang. Nu hmangaihna hriat chhuah hun chu khua reiah a ni ngai. Engtin nge ka nu chu ka hmangaih tih i sawi theih? Zovi chuan a ti fak a. A nu aia huat mihring pakhat mah a nei lo. Mate, i thin ti ur mai teh suh. Ngaihtuah la, nang ang rual. Hmeichhia te hi chuan thenrual leh thian in ngaina thin a, thian te bula awm nuam in ti thin. Nang erawh chuan thian i kawm ngai lo va, nang ang kumah chuan a mak deuh a ni. Chhan pakhat chiah a awm thei ang. I nu sum lak dan hi miin an hriat zau phah ang tih i hlau a nih hi. I nu mualphona hi i mualphona ah i ngai a, i nu chet dan thup sak theihna kawng a nih ringin rual i pawl duh ta lo a nih hi. A bak chhan dang a awm thei lo a ni, a ti a. Zovi chuan tang zui chiam lovin, Ka nu zahpui awmzia hi miin an hriat chuan ka tan mualphona nasa tak a ni dawn a i sawi chu ka rin dan chiah a ni, a ti leh ngawt a. A ni ngawt lo asin mate, a pi chuan a ti leh ta tlat a. An han ngawi deuh a, a pi bawk chuan, I nu hi ka hre chiang a, ka chawi len a tet te atanga a rilru put hmang engkim ka hriat sak a ni a. A rilru a lian hle a, A duh tawh chuan zah leh mualpho tih vel te chu engah mah a ngai lo. Mahni tan chuan hlauh pawh a nei mang lo, nangmah chiah hi a ni. In danglam lo, a ti a. Ka nu nen hian min tehkhin lul suh ka duh lo ka pi. Ka sawi awmzia i hrethiam lo a ni. Mahni mualphona tur ang chi chu in dawn lo ve ve a, engah mah in ngai lo. Mahse, chhungkua nu te ah hmingchhiatna a awm dawn a inhriat chuan mahni khawsak phung tih hrehawm belhchhahna tur pawh ni se, theihtawp chhuah a inthlak danglam in duh zawk. Chu chu mahni aia midang inhmangaih zawk vang a ni a. Chu chu nangmah leh nangmah i inhmangaih aia nasa a i nu i hmangaih vang a ni bawk. He mize danglam tak hi i pu sipaia thi ta mize ropui tak kha a ni chiang hle bawk, a ti a. Zovi chuan, Ka nu nen hian danglam min ti mah la, kei chuan ruihhlo zuara hausak ai chuan rethei taka dam chhung hun hman pawh ka duh zawk. Hetiang nu neih hi ka zak a, a thinrin in up rei tawh lutuk chu a puak darh vek dawnin a hre hial a. Hetiang nufa ka lo ni hi ka zak a, piang nawn leh thei ni ila chuan a fa pian hi ka duh lovang. Ka pi chu chu ka danglamna chu a ni, a ti hmiah a. Chuta tang chuan a pi nen an inkar inhmu thiam tak thin chu thlak danglamin a lo awm a, chumi ni atang chuan an inhlat ta deuh sawt a ni. Tlaiah chuan Lianzuala chu a ko hrang a, Bawia, tun atang chuan ka piin eng emaw tihsak che, leisak che a tum chuan lawm takin i la zel tawh ang, ka duh ve loh avang ringawt chuan lak hreh phah tawh lo vang che. Ka pi nen boruak nuam tak inneih zel hi ka duh ber a ni, a ti a. Lianzuala chuan, Nangin i duh, ni lo, Bawiha, keite chuan ka pa pension ka la thei alawm, a ti a. Ka pi pawhin min ngaihtuah lem lo, hlim taka kan awm ho hi a duh ber a ni mai, a ti a. Lianzuala chuan a u thusawi dan chu a hrethiam chiah lo, mahse hrethiam awm takin a bu ve mai a. A rin dan chuan a a u leh a pi chu inberemin a pi kutah amah chu a awm dawn ta nia a ngai mai a. A u chuan a pi chu ngaina hle a a hriat avangin boruak tha lo an neih thar tak vangah chuan a ngai lo a ni. Zovi chuan tun atang chuan keimah chauhin ka pa hrehawmna kha ka tawmpui tawh ang a ti rilru a. PUC second year pawl 12 an exam zawh tuk a ni a. Zovi chuan lehkha a thiam theih loh tak em avang leh an exam zawh takah pawh a tih that tawk loh avangin hrehawm tih angreng takin tukthuan chu a kil ve a. A hma a thu a nu chu a han en a, nulian leh zahawm tak, kum sawmli tling dawn tawh ni mah se, a la lan duhawm zia leh nalh zia chu mak a ti zawk a. A sam chu a dar hnuai thleng hian a zuah a, a thlah bawk a. Sum leh paia lei theih mawina leh nalhna tinreng inthuam a, inbel a, inhnawih thei a ni ta bawk a. A vun leh a hmel lan dan chu tunah chuan nula tak tak tluk rual loh a ni ngawt tawh a ni. Hmanah kha chuan thingtlang zirtirtu nupui engmah thawk lo, inpen parh ve thei tak kha a ni thin a, tun kum sawm vel lek chhung hian a va danglam ta em? Zovi chuan, Ka pa thingtlanga zirtirtu satliah ve mai kha chuan a lo phu pha tawh dawn lo a nih hi, a ti rilru a. Chu a ngaihtuahna chuan a thin chu chhunna zawk hian a hre hial a. Inbe mang lovin an tih fo thin danin chaw chu an ei a. A nu a awm ve hi chuan han nuih ho na tur hi a vang em em mai thin a, an inbia nih pawhin zawhna leh chhanna hun an hmang hi a ni ngawt thin. Chumi tum chuan a nu chuan, Zovi, kum 18 i tling tawh em? Aw ka ngaihnawmna nei hlek lo hian a rawn ti ta thut a, August khian ka tling ang. Tumah tawng lovin an han ngawi leh vang vang a, an chawhmeh suak ri leh An thleng tih rik thawm bak chu ri dang hriat tur a awm lo. Zovi chuan engvanga chu zawhna chu a nu chuan rawn zawt ta thut mai nge a nih tih a ngaihtuah a. A pi thutna chu a ruak a, zing lamah dawr nghak turin a chhuak tawh a. Lianzuala chuan tui ti awm tak hian chaw chu a ei bawrh bawrh a, ei bawrh bawrh chu a nu chuan changkang lo a ti thin a, a hau deuh ziah a. Mahse tun tum chu hrehawm hmel pawh a nu chuan a pu ve lo teh tlat a. A nu bawk chu rawn tawng a rawn tawng chhuak a, I pa thlan siamna tur chu i khawl ngah tawh em? a ti a. Chutianga a khawl tih a nu chuan a hriat reng a lo ring lo. A mak hle mai. Ngah lo, ngah lo vang. A ngai zat chiah ka hre lo. Ban ang reng deuh hian a chhang a. Cheng sanga a nei tawh tih hrilh chu a tum bik miah lo va. Cheng sanga a tling tawh em? Amah pawh chu rawn en chuang lo chuan a zawt leh a. Aw, aa ih a tling tawh ang, a zat chiah ka sawi thei lo. A zat vel chiah chu a hrilh duh lo va, a pawisa khawlin a nu hian thil eng emaw tih a tum a nih chuan a pa chungchangah kher hi chuan a tang na viau ang. Thlan lung tur i siam tir tawh em? Engtikah nge phun i tum? Chiang deuh hian a rawn melh a. Ka hre lo, engmah ka la ti lo, engmah ka la zawt fiah lo. Uar takin a ti leh ringawt a. A nu chuan hre lo law law se, engmah chu rawn hriat ve tum lo law law se a duh a. A nu chuan, Heta in rawn awm chhoh tirh atangin i pa thlan lungphunna tur i khawl tih ka hria a, hei kum nga vel lai a ni tawh a, ka tan pawh phun tawh rawh tih hi a awm a ni. Amaherawh chu, nangmah chauhin thil i ti thei lo tih inhria la, i pi te, Pu Dawnga te, Zarpui lam Upa Tluanga te ang te pawh i be rawn ang a, Thil ṭul zawng zawng i buaipui tir ang a, i duh ang leh i beisei angin ropui takin thlanlung chu i phun thei ang. Pawisa pawh chu i ngah tawh a, phun vat chu a ṭha tawh a ni, a ti a. Zoe chu a thaw huai a, chutiang thu lawmawm chu a sawi pawh a lo beisei ngai lo. A nu bawk chuan, I pa kha mi ṭha tak a ni tih chu ka pha lo va, Kan inneih lai pawh khan mi a duat thiam thin hle tih pawh ka la hre reng a, mahse kan mizia a inang lo va, innei ta zel pawh lo ni ta ila inthen kan sawn hla tihna lek a niang, a ti a. Zovi chuan, Chu chu alawm, ka pa nen indanglamna reng, nangte chuan ka pa hmangaihna leh dawhtheihna kha hmuhsit awm takin i chhuah a ni, a ti rilru a. A takah erawh chuan a la ngawi reng a. A nu bawk chuan, Chuvangin inthen fel mai kha a tha a, ka nungchang in bulah sawi chhe mah se, Ka fate in nih loh chuan loh avangin in pa a thih hnu khan ka hnenah in duh lo chungin ka hruai chho lui ta cheu a nih kha. Ka pa chuan chutiangin a sawi chhe ngai lo, vawi khat mah a sawi chhe lo che. A nu chuan, Chutiang chu a lo ni maw? A tha e. Eng pawh ni se, ka bula awm chu in duh lo hle chu a nih kha. Pu Dawnga kha rawn tir lo phei la chuan nangmahni chauh pawhin in awm duh mai tak tak dawn a nih kha. Pu Dawnga kha i rawn tirh maw? Zovi chuan mak a tihzia chu thup ngaihna pawh a hre lo. Tirh tih lemah a bial fang tur kha thu ka chah a, tiang khan in rawn chho duh ta mai chu a nia lawm, a nu chuan a ti tha ve mai a. Mahse, Pu Dawnga sawi te chu a nu thinrim chawh thawhna mai a nih a hlauh avangin a ngawi ta daih a. Engmaw Pu Dawnga chuan a sawi Zovi? Zovi chuan a lu a thing ringawt a. Pu Dawnga sawi chu enge han sawi teh Zovi? A nu chuan chiang taka rawn melh chungin a ti leh tlat si a. Engmah a ni lo. Engmah a ni lo tak tak maw? A nih ka han ring chhin ang aw. Pu Dawnga chuan ruihhlo tawlh ru angin min sawi a. Ka ruihhlo tawlh ruk dan chu a len tham em avangin Sorkar leh tlawmngai pawlte pawi ka sawi a, ka nunna hial hlauhthawn awm leh reilo teah zel bang zut a, mualpho thlak taka man mai tur angin in hnenah ka chanchin a hrilh cheu a, nangni unau a ngaihtuah em em bawk cheu avangin ka hnena in awm duh chuan thil pahnih a tiam che a, pakhatnaah chuan sorkarin min manna tur thu a dah sa sut tura a tih tur thu leh Pahnihnaah chuan eng dinhmun hlauhawmah emaw ka din phawt chuan min chhan a, I nu min venhim hi a tiam ta cheu a ni, a dik em? A nu chuan a ti a. Lianzuala chuan chaw bar thulh thakin a lo en ha a, Zovi chuan Dik e a ti ringawt a. Tichuan i nu ka mualpho ka hmingchhiat zual zel thup nan leh ka lo him zawk theih nan i thlakhlelh em em khua chu i chhuahsan ta niin i inhria a, a nu chuan a ti leh a. Dak chhuak miah lovin Zovi chuan ni e a ti leh ringawt a, a ni chiah si a. Chawthlenga chaw bar bang chu a fian chuan a chawk let a chawk let a. Hemi thuah hi chuan i mi hmangaihna te, i nu ka nih avanga ka mualpho zau i hlauhna te hi ka hmu chiang a, i chungah pawh ka lawm ru em em thin a ni. Amaherawh chu ka hnena in unaua in rawn chhoh tirh kha chuan naupang mai i la ni a, engmah ka hrilh duh lem lo cheu a, hei kum nga chhung kan cheng ho ta a, ka sumdawnna chungchanga in in mi ngaihdan dik lo tak te hi a dik loh zia in hriat theih nan tun hma thil te kha han sawi let leh a tha in ka hria a. Tunah chuan kum 18 i lo tling chho ve ta chu a ni mai a, Kei pawh i pa nen kan inneih khan kum 18 ka la tling tha thum lo va, a nang ang rual vel hi ka nih chu. Eng pawh ni se thil awmzia chu chiang zawk a hrilh fiah cheu ka batah ka ngai ta a nih hi, a ti a. A sawi chhunzawm leh a, heti chen ka ngawihna chhan chu i hriat angin mi inngainat loh zia in tih lan thin avang leh ka sumdawn dan tenawm in tih zia ka hriat avangin hrilh cheu hi ka chak lo hle thin bawk a ni. Ka han hrilhfiah tawh ang che u, in mirin ang hi ka ni lo mai thei a, ka ni mai thei bawk, a han ti khawmuang leh te te a. Chaw ei dawhkana tuisik chu tlem a han lem a. Heng ka hausakna leh ka neih rosum zozai te hi ruihhlo ka tawlh ruk leh ka zawrh ruk thin avanga ka neih a ni ber lo. Ber lo ka tihna chhan chu kum li vel zarpuia in awm lai vel kha chuan Ka inhnam hnawih ngei alawm, nangni unau pawhin in hriat ang khan. Mahse ka hnena ka hruai chhoh dawn cheu khan ka bansan ta a ni. Ka bansan tak daih na chhan pawh Pu Dawnga vang bawk hi a ni a, ka til ka thil tih that loh zia hi min hrilh pahin sipaia a ṭan laia ka pa nen an inkawm ngaih zia te sawiin ti tawh lo turin ka rilru min hmin a tum a. Kei pawhin police lamin min rinhlelh a, min man teuh thin zia te chu ka hre ve reng thin a. Hetiang thila ka inhnamhnawih zel chuan mi a hum theih loh chin a thlen thuai thuai tur thu leh hrehawm ti em em chungin a thianpa ber fanu chu police kuta a hlan mai a ngaih a hlauhthawn thu sawiin mi a vo thlem ti tih a. A mi ngaihvenna leh duhsakna chu hlu ti hle mah ila, a mi rawn tihṭhaihna chu ka hlau chuang lo va. Mahse, ka han ngaihtuah chiang a. Pu Dawnga mi ngenna ang ngeia ruihhlo a sumdawnna chu bansan tha dawn hlein ka hre ta thut mai a ni. Chutih lai chuan sorkar pawmpui ngei sumdawnna hlawk zawk tih fuh phei chuan ruihhlo ai pawha hlawk zawk sum hai luh theihna tel ve turin ka thian vai pakhatin min sawm hlauh a, chu lam chu ka awn tan ta deuh a. Tin, i pa thih thu ka hria a, nangmahni enkawl turin i pa in chhungte tih tlak a nei lo tih ka hre bawk a, ka lo thlahlel ve bawk cheu nen ka hnen lama awm turah hmiah ka ngai ta cheu a. Tichuan, Pu Dawnga min vona leh duhsak derna te chu eng emaw mi intiamtir nan ka hmang ta anih kha, chu chu enge in rin? a han ti khawmawi leh a. Zovi chuan lu a thing mai a, rin dan chu a nei a. Nia, ka hnena in awm duh lo tih ka rawn kal a, ka rawn hriat takah khan Pu Dawnga chu Aizawl ka thlen leh tukah khan ka va be ta a, ka fate min rawn hruai haw sak theih chuan ka ruihhlo sumdawn na thin chu ka bansan hmiah ang tiin ka va ngen ta a ni. Ka rilru put hmang luhlul tak ang bawk chu ka fanu mizia a ni tih hrilhin tih dan tur te ka hrilh tel a. I pa ze duhawm tak inchhawm nu leh pa zahthiamna leh ka pa mi ze ropui tak chhungte leh nu leh pa te mualpho tur venpui duhna thinlung duhawm tak inchhawm thu te ka hrilh bawk a. Pu Dawnga rawn hlawhchham chu ring hauh lovin ka hawsan ta a ni. A rawn hlawhchham ta lo reng a, tun hi kan thleng ta a nih hi, a nu chuan a ti ta a. Zoe chuan. Rilru put thiam harsa a ti a, a nu chuan chhungkaw hlim tak an nih leh theih nan a insawi fiah nge an lakah inthiam lovin ngaihdam a dil zawk pawh a hre lo. Hul ang reng takin Zovi chuan a nu hnenah chuan tuna i sumdawnna sawrkar pawmpui i tih hi enge ni? a ti a, a nu chu a han thaw hap a. A sam suk fai hlim. Khawla a chhem ro tir hnu chu a ro chiang nge chiang lo tih ni awm tak hian a han chul a, a khawih lawr dan dan a. Sawi dawn chuan sawi teuh tur a awm a, ka buaipui chhoh dan pawh a ziak thiam te chuan ziak se thawnthu ngaihnawm tak a tling thei hial ang. Mahse, hei tih tur ka ka ngah a, a nu chuan sana chu a en a. Heng thil vel hi chu ni dangah ka la hrilh dawn cheu a nia, vawiin hian Kolkata pana thlawh thlak leh ka ngai a, tuna ka hriat duh ber zawk chu engtin nge in nu hi ka thil lo tih tawh ah te khan min ngaih tak le? Min la thiam lo viau tho nge tho lo tih hriat chian hi a ni, a ti a. A kut chu Zovi leh Lianzuala lamah chuan a phar chhuak a, Lianzuala chuan a lo ban vat a, a nu kut chu a vuan a. Zovi chet hun a ni ve ta, a nu chuan a en reng mai si. Muangchangin a nu leh Lianzuala kut insuih chungah chuan a kut chu a nghat ve ta a.